van siamtu hnen atangin a lo thleng ang a ti a. Hero Hallelujah Amen. Sawi hreh bawk si, sawi loh hreh bawk si in ka awm a, helai hmunah hianin kan tlan khawm thin a, pa enga te inah hian chu chu helai tawngtaina ina tawngtai in an siam lai khanin Samlukhaiah tlan turin kan kal dawn a, chumi zan chuan Ruatpuia hianin I pawisa cheng sawm nawt hlir hi sawm a rawn phawrh ta. Nu chhingte lo kal te te tawngtaina room ah hian thu hlui tawh ni se sawi chhuah ngai tlat he number rawn chhuah hi a mak khawp a. Chu chunga ti enge awmzia ka tia i number duh zat kha chhar rawh thlang tawp rawh a tia chuan pakua ka ti ringawt a ama number tur enge number pakhat kha ding va ni cheng sawm kha maw rem a rem miah lo tian a chawk dar vek a i duh zat Pakua a ti ta a, chu pakua number chu tunah hian vawiin hian an lo tar chhuak reng mai a ni tih kha ka hria a, chuan chu pakua number a chu nu in a hrin nau a pai thla zat chiah kha lo ni a, a mak ka ti lutuk a, ka en ken a van mak e ka ti a, vawiin ah hian ka mang ang a ni, enge ka sawi ang, enge ka sawi dawn, Lalpa min puih rawh ka ti a, tawngtai in inah ka tlan lut a ni. Nu mai ka ko a eri tawngtai anga thin ka mang an a ka hril chuang lo. Mahse ka chhungril hi mei ang meiin min kang a ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Puithiam number an rawn sawi a. Zaite in ni a tlak hma in ni a tlak hma ngei ngei a he thil hi A rawn tih khan ka harh zawk a, ni tlak hmain hei ka dinpui ve ngai a ni. Lalpan puithiama thlan te chu anmahni ah hre an hre vek a ni. Lalpan vawiin a puithiam number a a thlan te chu an inhre vek dawn a ni. Kin ka sawi sak thei lo ni chu. Mahse hel he number rawn chhuahna hi kha thil ka tawi ding ka lo sawi ve lawk ni chu Pathian ropui nan maw ka ka din loh chuan. He hun hmang tur hian eh Sihphir atangin kan han kal ve vang vang chu nia. Kal man kan han zawt a, kan rin aiin a lo tam a. Tichuan chhangchhiat ve nen, haw lam nen, cham chhung hman tur nen a va hau tak duhawm em ve aw kan ti a. Chutih nak a laiin Siamtea'n E I la tul ami? Kal man kha hei sumo service pangngai awm tawh loh avangin sanghnih a ngai dawn a, an la rawn ti leh nghal a, engtin chuan kan kal dawn ni maw ka ti a, tin rilru chuan ti hian sawi ta ila helama kan pu te ho pawh hian lal hnam ordination han tih te chu kan dawng deuh vek tawh lo ami tiraw he hnam hi lalpan min thlang tih te hi kan awihsa deuh vek a ni lo ami tih hi chuvan enge maw sawi ha vat. Tawngtaina inhawng a chuti zat zat seng a va kal kher chu tulna leh tih hi keimah hian a awm tel bawk a nih chu. Tichuan eh hun kha an lo kal an lo kal a ti ta mai ta ila. A hnu deuhah hian min rawn be leh a, eng ni nge a hman ni tur chu tih kha kan zawt leh a. Chumi hma chuan tihian kan sawi leng a inthlan boruak ah kha mimal hming kha ka hma mi pawh khan a sawi tho a ti ta mai ila. A sawi loh theih lo a, Pu Zaichhawna te an tlang au a, Zoram thar Aizawl East One ah kan bial ah a fanu Mafeli hlawn do a rawn ding a, Ani hi vote ila Lalpa nangmah ka vote che tihna a ni em tih hi ka zawt thin a nih chu. Ka thinlung hian aw a ti thei tlat lo mai a. Tichuan mi mi te pazai te an rawn tlang au leh bawk a, Lalpa ani hi vote ila nangmah ka vote che tihna a ni thei em tih hi ka zawt leh thin bawk a. Aw la ti thei lo bawk si a, ani chuan vote ka thlak lo mai ang ka ti ta ringawt a. Tichuan chumi hnu leh ah chuan vote thlak lo ila Lalpa ka vote tihna a ni em kan la ti leh nih chu. Vote thlak loh khan Lalpa ka vote tihna a ni em tih kha zawhna a lo awm leh a, a la dik chuang si lo a. Eng emaw tih tur chu awm ang tih hi Ka rilru hian a zawng a ni. Tah chuan Siamte'n mi rawn biak leh tum chuan ni sarih inthlan ni tak kha a nia a rawn tih khan a dik ka lo ti ka lo ti tawp. Chuvangin ni e, hei hian Lalhnam Ordination tih chhungah hian rorelna a keng tel tih kha a dik tih hi min nem nghet chiang hle mai ka ti keimah. Thil a keng tam khawp mai. A hlu a ropui ka ti a, kan nun i va ding ve nge aw, ngaithla turin kal rawh te kei pawn sawi pawh ka tum lo a, din ka tum miah lo a, mahse din kha a tul ve aniang khalai bawr te tal pawh kha chuvangin a hlawk thlak ka ti a, kha kan pu te ho khan haw ta hlawm a, a pawi ka ti a, a chhan chu an tih kha zai te kha rawn ding a, ka zai ka zai tui lohna kha rei tawh a. Ka din chuan ka tawng thiam dawn si lova a van tha dawn lo ve aw ka ti ka ti a, mahse kei aia thiam zawk Lalpan a rawn dah a. A chhan chu mi pawl ram tlin lohna an hria a, an nun a nghing a, kan ti daih teh ang, an nun a lo nghing a, tah chuan Sabbath ho hian tlan lut fo, phul dung saia pawl an chhuak ang te, pawl chhuak thar lamah an awm te, Sabbath in an zuk suam a ka ti mai kei chu. A pawi ka ti, an thlarau mawh kha an phur dawn tih hi ka rilru an awm tlat mai a ni. Chuvangin an tihsual zel loh nan hian hrilh hi tha ka ti ka ti tak tak a nih chu. Mahse, ka sawi ang khan kei chu tap chhak zawla mi ti tihpui chi hi ka ni zawk a. Khatianga mipui hma in chap char te chu ka ti ka ka tawng thiam bawk si lo vang a ka ti a. Chuvangin kan sawi tak ang khan aiawh lal hma ding tih khan Lalpan remchang a rawn siam a. Ni e, kan ram hi a nghahhlelh awm khawp mai a. A chhan chu he hun lo tlan hi Lalpan keini a in Lalpa a nghakhlel tawh a. Ni mi mi te ho rawn au pawh kha ni Lalpa Lalpan inralrinna tur thu a vawr tawp a rawn au na ang tiatah ka ngai tho. Independent kan ram chuan independent a hnaih tak zet tawh a ni tih an rawn sawina ang tiatah ka ngai tho. Chumi tur chuan keimahni zawk hi kan nun zawk independent a Lalpa chauh dinpui tur hian kan zavai hian min buatsaih duh. Tu emaw bel leh mai mai tura pawl chhuah te tih reng reng lo tur hei tukinah pawh thlen in nu nen te kan sawi a. Umm ih Pathian enge ni ho tu thlak thleng mai mai tur hian tlan loh tur. Mahni ke ding ngam tur tak tak a tlan a ngai. Tihian ka ti, Pawl chhuah an sawi chhiat a, a nat viau chuan Pawl chhuak a Pathian a ni ang. Pawl ram a sawi, Pawl ram min an sawi chhiat a, Pawl a lo nat viau chuan Pawl ram a Pathian a ni ang. Sabbath an sawi chhiat a, Sabbath avanga a lo nat viau chuan Sabbath a Pathian a ni ang. Baptisma an sawi chhiat a, Baptisma avanga a nat viau chuan Baptisma chu Pathian a ni. Tih hi a ni, ka rilru a chhan a awm chu maw? Chuvangin Vawlnia hian Paul chhuah hi tan avanga thinur a ngai lo. Lalpa an sawi chhiat erawh chuan nat takin min hliam thin a nih hi tih hi a tawk reng. Chuvangin ni e, a siamtu biak hi a siamtu biak hi kan tan a tawk. A thil siam zawng zawng hi chu be lo turin aman min ti vek. Thil siam zawng zawng leh thil pek zawng zawng hi Pathian lo turin min ti. Keimah lo chu Pathian dang nei suh tih Pathian betute kha kan nia. Sum leh pai pawh ni mai thei e, a thil siam leh a thil pek zawng zawng hi Pathian lo turin min ti. Kan Pathian ang tih hlau ngawih ngawih. Chuvangin thikna lim te hial pawh siam tir a siam a, an siam a. Lalpa hi a thik thu chhia tih hi helai in kan sak sak lai pawh khan kan sawi cham chiah. Ni e, a thik thu a chhia niang. An sawi nasa tak, a taka hmutu te kha helai a hruaitu te ah khan kan tang an rawn sawi zel a, a chiangin ka hria. An nun en pawh hian a titu te pahnih en pawh hian a ti chiang ten ka hria. Kum tir eh kum tawp dawn khan meizial hi ka heh lutuk a, ka nghei ve khang lang a, kan zuru leh chu. A meizial kan kan zu leh kha ka fate bulah pawh ka zu ngam lo a, kan nu hmuh ah pawh ka zu ngam lo a, a rimah khan an lo hre leh thin tho bawk sia. Ka tlan chhi a, huanah kan kal a thenawh kan huan leh kan huan piah te thlamah te ka va zu ru a, ka haw nga rimah khan an lo hre tho bawk sia. Kan nu khan na lo ti khawp inthen mai ang an ti ni chu meizial zuk leh zuk loh mai mai pawh inthen an ti. A a mak awm ang e kei pawn ka ti a ram ram chu ka luah ve lo mai ang ka ti. Ka ka zuk leh avangin ka luah lo ang tihna lam chauh ni loin ka rilru pawh ka thunun zo si lo a. Mah a rilru pawh thunun zo lo mi chu Khawpui chim kulh nei lo ang a ni tiin Bible in a lo sawi reng a. Ka thinlung pawh ka thunun zo lo a, ka duh zawngah pawh ka insum zo lo nih chuan ram luah tlak ka lo ni dawn lo tawp a ni maw tih hi vawiin thleng pawh hian helai hian insitna hi a la lian reng ka ti. Chuvangin a Sabbath han tih lai bawr te phei keimahni nun hi Lalpa Lalpa a chawlhna tur atana min khelh vek na hi kan han sawi a, aw ziak leh chhiar an thiam lo maw ni le ka ti ka ti vawng vawng tukin pawh. Chuvangin vawinia hian a hre sa tawh te amaherawh chu Lalpan a ti tih ordainna a changtute kan nih hi a hlu ka ti a. Hei kan unaupa a nei a nen kan rawn kal a ti tai la sihphir atangin tang rawh tang rawh kan ti a ni pawh. Helai hian heti zat seng hian i lo kal a kan kal a i kal thlawn ange aw tang rawh ka ti a. Engemaw tal hawn lo leh emaw keini kan hlawk zo lo a nih pawn Lalpa tal hlawk rawh se. Tichuan kan hlawk dun ang tih hi ka thinlung a awm a, a thu tam ka sawi lo ang khalai bawr te chauh kha ka duh tawk mai nge kha ti ti chi ka ni ka tih kha. Ih kan sawi tak ang khan vawinia hian pawl chhuak te kan sawi a, pawl ram te kan sawi thin a, helaiah chuan thiam takin hei Pu Kapa te pawh khulaiah hmankum lawkah khul Gilgal-ah kan lam ho a ti hian kan ti ho leh mai a. Vawinia hian tumah hi sahthlak tur an awm lo. Kan unau nu chuan pawl chhunga mi hi ti ta ila zen tel ta riau hian a sawi hlauh thin a, aw pawl chhunga kan awm lai khan alawm Israel kan nih hi kan inhriat, pawl chhunga kan awm lai khan alawm Israel kan nih hi kan inhriat, Lalpan min hriat tir tawh kha. An la inhriat lo vanga ni lo mai, ni lo anga awm mai mai chauh an la nia lawm. Vawiin leh phei chuan kan ni tih hi kan inpawm a, kan inpawm hi a tawk mai pawh a ni lo, Lalpan min lo dah lian em a, chuvangin Mi thiam zawk te, tlan chak zawk te, mi hre zawk ten an sawi tawh ang khan kan nihna tur te chu a ziakah a awm a, kan sawi a. Mahse chumi ni ni lut tur chuan kan nun hi i kan inbuan tlang vek a nih hi. I insawi sak tak tak thei pawh khan awm lo. Kan sawi tak ang khan tia ka sawi leng a meizial zu ka tang khan meizial kan nghei a, ka chak a, inthlahrung miah lo an zu te hi ka awt ngawih ngawih mai a. Pazai te inah ka va leng a, cigarette leh kuhva lo inchhawp ram mai a. Aw, kei aia eh kei ai mah Lalpana hman zawk pawn cigarette leh kuhva ti khawp hian a inchhawp a. Kei i kan zu ngam lo a ni, eng Pathian thu nge niang le ka ti a. A chulai thu chu tihian ka rilru ah chuan a lo awm ta. Baptistu Johana chu khau khuap leh khawi zu a ei ang, a ti a. Tichuan, thenkhat erawh chu Lalpan chi dang daih hian a lo ti bawk a, Nazareth mi a ni anga zu reng reng a in lo ang, a tih ten awm a. Mimal Pathian thu hi a lo tlan thin a, tiraw? Sa ei lo chungchangah mai pawh hian thenin vawksa ka ei thei lo an ti a, a thenin sa reng reng ka ei thei lo an ti a. Ni ser chungchangah pawh chu ti tho, mimal nuna Lalpan min sawisak dan hi a inang lo nasa lutuk. Chuvangin insawisak theih loh chin hi kan thleng tak tak te hian ka hre thin a nih chu. Insawisak theih loh chin hi kan thleng tak tak. Chuvangin nangmah Pathian thu tur i hma lo tlan chu awi turin thahnem ngai tawp rawh tih hi ni mai. Nangmah Pathian thu tura awi tur Lalpan a rawn dah chu thahnem ngai tawp rawh. Midang Pathian thu chu va sawi va sawi pui suh, aman a tlin tawkin a awi ve mai dawn i, a awi loh chuan a chawh a ni mai tih zawng hi. Chuvangin chu ramah chuan kan ram hi a tlan tawh aw aw a a nia lo a fel a fel chhung chu tikhan a ti ve mai dawn alawm. Ei lehkha thiam thei lo ka nia keipawh keipawh thlarauah pawn ka lo thiam thei lo nasa tih ka hria. Pawl sarih pawl riat pawl kua pawl sawm kum hnih vek kan bei vel a. Thuthlung mi senior tawh sin kan tih te hi nun puitling bik lo tak tak an awm teuh thei. Thlarau mi tam tak hi nun puitling bik lo tak tak an awm teuh thei. Mahse, dem suh an thiam thei bik lo a ni mai thei sin. Chuvangin tumah dem a hun lo a, mahni zirna zawna kan dinna ah pass tura thahnem ngaih hi kan zavaiin kan mamawh vek mai tih kha A hun chep han ti ila hun chep tak karah din ve khalai bawr te tal kha ka sawi loh chuan a dik dawn loin ka hria tin Sabbath chungchang kha ka aw ka ti tak tak a ka lainat tlat alawm ka lainat ni chin kha chuan ding ila ka thin a rim lutuk a Lalpa min veng rawh ding tlak ka ni lo ka lei ka veng zo lo ang ka ti a thinrim a ka an chuan a dik dawn lo a Lalpa ka lei min venpui rawh aw hi ka ti mawlh mawlh mai. Inchungah ka han chho daih dawn a mawn le te ka ti rum rum zawk a. Mahse Lalpan remchang a rawn siam ta. Kan sawi tak ang khan tun hunah hian mahni Pathian thu dinpuina tak takah kan ram a tlan tawh a, chuvangin mi Pathian thu sawipui hlei thei lo hi a tam tawh mai. A tak takah te chuan kan campaign avanga kan lak hian awm mang hlein em? Mitin hnenah ka thlarau ka lei a tiang tiat mai hian kan zava hian tu sawi vanga awi mah hi kan ni mang hlein em? Keimahni Lalpan min biak thin avang theuha awi vek kan ni tawh zawk alawm. Campaign thil a ni miah lo hei hi. Kan vengah pawh ka ti fo, a chu chuan a rawn sawi tha khawp mai. A ni leh a sawi that chu eng nge han sawi chhuang leh teh ka hre tawh lo. An sawi tha an ti em em kha, tha kan ti em em kha. Sawi chhuang leh turin kan nunah kan seng lut chuang lo a nih chu a theih tawh loh. Keimahnia min biakna theuh ser reh thei lo a Lalpa thu awm bak hi awi tur tak tak kan nei lo. Ke penpui tur hi awm lo mi sawi hi. Mahni Pathian thu chauh ke kan penpui tawh. Chuvangin mi ta haw a rem lo tak zet zet tawh. Israelna chungchang pawh chu ti tho chu a hnam ang a pumpui hian kan ni e, mahse ta chuan hnam siama lo awm tur te chuan a tiang tiatin siam theih ni turin i tlawm zel ang, a siam theih ni turin i tlawm zel ang tih hi a ni ringawt mai. Chuvang chuan chu chu rilru inngaitlawm te hnenah Krista rawn inlar kan tia kan sa thin alawm. Rilru inngaitlawm te hnenah Krista rawn inlar thin. Vawnia pawh hian a ropui ka ti a, a lawmawm ka ti tih te chu Pathian ropui nan kan sawi ni rawh se. Amen.